tukin zinga hian ti pal thil thuin piang lo wani ti ka shil du chia asan chu nau tu eng ma hi ti pal thil thu hin alo ngot ngai lo wani eng kim ma hian siam chan na ne ya chan na nei china he kan speaker hian a soina sakho bak ke ma hian tun la chu nung em ma ya khuang te eng wangi kan siam ngai jan vu ka ta na ni unau tu do kan te po hi nga tan ga ti chu thil da na tu ra tan ni nang le ke po eng wangi he kho ven kan lo pian ve ngot kan te chuan unau tu thil dang ani lo chan kan nei ni hallelujah thil reng reng hian chan na nei mystery hian a thil siam hi unau tu a siam chu ma hian amit kha a lo phota chu atakin ron duang chuak ani chu tiang che chu nang le ke po hi unau tu pathian thil lung han kan lo sa chu atakin lalpa hi milo duang chuak ani chu nia pum chu kan lai po hian lalpa hi milo ser sang to jeremia bung kha changa khan kan mu kha unau tu pathian hi eng mai ti pal thil thuina asiam lova he khovel ti pal thil thuin ilo piang lova mitam dak chu eng ve ka lo pian ve enga tinge he tiang chung ko ka lo pian enga tinge he tia ang nun nei tura khovel ka lo ve ting kan beidawng thina nun kan mang thin ni ma sela ka shil du chu unau tu chhari nei ni pian chhari nei ni in ai ni he khovel ti pal thil thuin piang lo ni ti ka shil du chia chu mystery pon amit kha khan mo a thil siam tin reng kha a lo da ma sa chu atakin ron duang chuak chiang khan pathian pon amit kha he khovela hian hallelujah ve turin adu chia he khoven nang makal ta khan ti tura na ya chumi wang chon alo duang chok che ni ka trong mo le se fa sha po son po lo ni ro onan do pathian hian siam chan che nei ni a chan chu he khovel he mitam tak piang lawan tam na tok fanai thei lawan tam tok eng wange ilo pian ve ka ni chon unau do ti pal thil thuini piang lawan ni ti kha ka shil du chia a chan chu kha jep thang ei po rorel tu bung som pakhala ta khan kan mu kha no chi zuar fa ni kes fa pa ni ma sila unau tu he khovel hen siam chan lal pana nei thata hallelujah chumi wang jong he khovel hen alo din chuak ani hallelujah eng wangin mo khang mitam tak israel fa de chan chuak tura tang khan lal pana du thata ni nang le ke poi unau tu kan nun kal tang he mitam tak chan chuak turin lal pan men du a kan hun kal to zong te kan hun ton mek te lal pana ro pui nan pana du that mai ni hallelujah amen chung te kal tang chon ni lal pa he milo bo se thini hallelujah unau du ka soyang khan ti pal thil thuni piang lo ni ti ka shil do chia he khoven chhari nei ni pian chhari nei ve ni yom na huna piang a kha e thil ton sang kal tang khan lalpan testimony pek che du a kha testimony pek che du kha unau tu ma ni khong na in lo in ne a engge ni lo te chere re su ke ngei poi mani khungai nai lo in te sitai la chon enga tinge hetiang sung ko tang ka lo pian ve ti ngo taila in mind thu ka soi thela wang ma se heng zong ka ron soi thena chan le ka ron shil then chan chu thil dang ani lo unau tu hallelujah chan ka nei awangi lalpana shia tir se ni chu wang chu nang ngei pokhan chhari nei ti kha lo shereng la he ko ven ti pal thil thuni piang lo ni ti kha lo shia la lalpa tan lo nung vela I hun kal to zong te kha lalpa tan lo mong ven se lalpa ma som chero